Mourinho le Pep Guardiola te hi in ngei lo viau tura kan lo ngai mai thei in dona hmuna mel ma chanchang te chu ti thlabar te an mani in ring tok lo roi tur khopa vau khan pek nat te an laka in ro sak ve deuh te angai thin chung chu Pep le Mourinho te anin ma chhon dona kan hmu fo thin ania pressure siam bela khelmual pon atanga ne tu ni sa tum ranin an khosa thin ani kha ma se khang ang kan hmu awanga anni pahnih hi in ngei lo tak ni tura kan ngai chuan kan ti sual chiang viawang a chan chu anni pahnih hi atak taka chuan an in holova indu sak ton tak an ni jok Pep Guardiola nu aboral khan Mourinho hian Pep hi phone call mangin abengala atur puina thu te hrilin thian tha chan achang ani berang chu tiang chia chuan Mourinho pa aboral khan Pep hian Mourinho hi cellphone mangin abia a thian tha chan achang vele bok in elna muala in melma angmain khosama sela in elna pialama chuan in ngai sak ton tak chiat thata in shereng an nia anma nia hian puitling zia enton tur thatak kan mu tepo ati thei ome